Awle hei vawiinah Pu Bilalhruaitluanga vang kalkawmna hun tha tak mai kan nei leh thei dawn a a lawmawm khawp mai chuan kan channel te hi khawngaih taka min lo like a min lo share a min lo subscribe turin a tharin in mi khawngaihna kan rawn dil leh tak meuh meuh a ni e. Thirtu tam tak ten inkhawmna hi an hre lo thei a, chuvang chuan eng district leh khawi lai vel ah nge awm tih kha a hmasa in. Champhai district kan ni thin a maw? Mahse Khawzawl ah khian district khan hmuh avangin Khawzawl district anga a sawi thei tawh dawn a. Vankal chu i inhriat theih dan chuan Vankal solar solar park Hei hi Kawkul leh Khawzawl inkar a mi. Hemi tunah chuan i highway hian a kang ta daih maw? Kan khawchhung thei te hi a hma chuanin hemi Khawzawl leh Kawkul inkarah hianin van kal hi a lang chiang khawp a maw? Tunah chuan a kang deuh daih ta. Chuta awm chu kan ni e. Aw. A ni, an kal sial leh duhlai sial an in kan zir. Hmanah hian maw? Aw. Um, i hrethiam tur chuan hmanlai i kan nu leh pa, kan pi leh pu te pawn hei i ka nu te hi i Sailo lal i thla ni ta. Aw aw aw. Mahse kei chu Pawltlung Lalhlira hi Tualpui khua atang khawchhuk ka ni ta. Tualpui khua atanga rawn pem ta ni ta maw? Chu a ni ta. Chu chu ka nutei chu Sailo Lal hemi van kal din tu ni ta maw? Chuan mahse hmar van van kal tih ah khan hemi tu lai sial tih te hi chu i hmanlai deuh kan i kan pi te pawn an hriat phak loh theih aw i kan pi pi leh te pawn an hriat phak loh theih a ni ta hmar ho hi van kal ah hian an lo awm maw van kal an ni ta chu chu i i i Saw lai chuanin i lung an lo chhek khawl nasa hei in do na tur a eng thil te kan lo kan ti mai mek. Saw lai a kan khaw piah deuh ah chuan hei eng eng emaw chhur a kalh tum te eng a pi pi bum kawi tih te maw hetiang vel te kha a ni ta. Mahse i van kal chu ni tho ta mahse heng i van kal sial tih vel chu i Van kal khawt in tu pawh hian chiang tak tur an hre lo ang. Awle awle. Nge i kah ve tawh hrim hrim ang. Or aw kei hi ka kap tam lo khawp a maw chhan chu kan ka ho ve a kap tam ve tur kan nia mahse i 77 vel hi niin ka hria maw kan lo chhut thin a maw a chhan chu chu ka mit tha lo. I hei i Lianmawia ah kha Sanghal kai i Pu Lianmawia an kawmna kha pa nen khan insian sa bank an ni ta. Irene an tih rin tluang a maw? Kha kha ka u thian sa bank a ni bawk ta Vantuala sakap em chuan deuh ta hei ro chu tho maw? Chuan ka mit hi a that lo vang hianin a bakah hei thian ho a han kal khawm ten uite kan han ken te hian kei chu kai naupang ho mai an ni chu an mit in mit a tha zu kal reuh hei uiin an han bo din pawn ti chi ve deuh kha ka ni ta. Aw aw aw. 87 vel pawh niin ka hria. A vai chuan maw? Aw, a nih chung zingah chuan eng sang i kah tam ber ang? Sakhi nge sakhi niang? Umm. Ni khatah aw ti zawk teh ang. Ni khatah eng sang i kah tam ber ang le? Aw aw, ni khatah enge kah tam pahnih vel chu han kah zauh chu ka nei maw mahse ka kah tam ber chu pathum kha ni ta. Aw. Vawikhat chutah i Lawn chih ko bulah khian i thing tlu kar thing tlu kar ah khan i ka thu a chutah chuan nghal sanghal nghal ruah nghal pawl ka chang a maw i. rawn chhuak a ni. Sum nga leh sum thum pahnih hi a rawn chhuak a. Aw. Chu chu khan la khawp mai a. A mal vek a, silai mu thum ka hum chhuak a. Aw. Mal ka hmang ta. A pui ber kha ka kap kha an tlan darh kha khang leh kan lo la rang ve deuh bakah ran kha chu chu ni se ka van nei ka lak hrim hrim a sanghal kha ka chan pawh kha awm hmun sawm miah lo khan a thir ni lo khan hrethiam anga a hran theuh khan pathum ka kap ve anih chu. Aw aw aw. Hei van nei hle mai. Umm sa pathum kah chu nuam duh viau ang a. A nuam duh e. Aw a ni, sahrang lampang te hi eng ang te nge i kah tawh le? Ang chu maw sanghal leh savawm leh i a chhan chu kei sakei tak hi. Aw. Kan khuangah chuan a vang lut kei te. Aw. Ang chi ni ta hei kan khua awm angah chuanin ih sakhi sanghal sathar saza sazuk ih sanghal a enge sakei tih lampang sakei te te kan hre ta heng lai Mizoram a a awm ang chi chu Pathian zarah ka kap kim ve tawh maw? Mahse sakei kha kei te ni ta. Chuan savawm hi nui engzat vel nge ni? Ka lo chhut chiang miah lo a. Savawm hi sawm chuang zet chu ka kap ve tawhin ka ring a maw bawk a. Sanghal te hi chu kap ve nual tawh a bawk a. In veng lamah chuan savawm a tam deuh a ni maw? Tam han ti a, tam lutuk chuang lo maw? Aw. Kei chu engemaw lampang ni lo khan i a hei zan hmui khat kan peih tawh chuanin i ka ning deuh thin a hei Pikpuiah hian zan lai hian ka ning khung thin a maw a lo hruai hi. Aw. A lo hruai te kah hi chuanin i a zan khatah pahnih pathum te kha a ka lo kah theih ta maw? Aw. Aw khalai tak kha i savawm kha pik pik bunah khan ka luh khum khai tiin ka hria. Khalai kha min hrilh chiang chiang thei ngem le? E aw hrilh chiang thei ta maw? Umm zan thum savawm lo hruai awm tih kha ka hria ka va bei ta zan thum ka bei a chuan i kap thei lo a. Aw, i chang tih nga mi chu chu. Aw. I lo a chhuak i chang nge khalai ah khan? Ni lo, ramhnuai, ramhnuai mi. Aw. Ka chang a maw, thil an bei ta. Aw. Chu chu i hei kaihlet pawn a mihring pawh kal thei loh, savawm tan pawh kal theih chuang lo a ni ta. Aw. An tawmna kha hei kaihlet pawn pui lutuk a ni ta. Aw. A zan thumna ah khan Hei savawm reh reh chu eng awr aw lawk ang aw. Aw. Thil pakhat kan sawi lawk ang aw. Aw aw aw. Hei pasal tha huziak ho hian savawm te sanghal te hi engati nge a a pawi miah lo a thawnthu ni ta. Aw. Engati nge tawng tawng mihring a an pan a an hmuan beih bik ngawt zel tih hi hei chu a insiam tha deuh se la ka duh maw. Aw. Hei tawng thei lo a. Aw. Thil theih loh thlawt a ni chuan mahse savawm lo hruai chu ram mual zelah chuan a zan thumna ah khan ka ning ta dar 12 hi ni vel a ni ta maw zan dar 12 han. Aw aw aw. Chuan e ka ning ta kaihhlet pawn hei a thah lutuk thah lutuk ah khan an awm ta a ni. Aw. Chu chu umm zanin chu luhkhung tawng ka ning tawh ka tang peih tawh lo ka ti a maw? Aw. Chuan ka han luhkhung a chuan hei a ani tan pawh mi bei vak ngaihna kha awm lo ta. Aw. Ka han pan kha a savawm reng reng chu a lo hruai phei chu hetia zana kan light eng te an hmu a kan thawm te an hriat chuan an u vang vang tawh chuan savawm huai an ni maw? Aw. Chuan an u vang vang tawh chuan an tlan chhe dawn lo tih kha chiang a. Aw. An a lo u vang vang a, mi lo fing khat vel bawr a kan awm atang khan. A huai dawn hei chu ka tia. Aw. Chuan ka han luh khung tho ta ni. Aw. Kan inbei rei ang reng khawp a chuan ih a khan pakhat chauh hi awm ta. Aw. Hei pawn lutuk dik lutuk ah hian an ta. Kan a khan pakhat chauh ah khan kan kan inbe ka chhun a ka tawt la kan chhun a silai ka tin sa reng ta. Aw. Kan chhun kha a huk a a lo te kha thil kungah hian a lawn a a a lo ri ve a pui bik rual a lo ri ve hulh hulh mai. Aw a inso a inso ta nasa ve tihna a ni maw? Aw e kha inso ta nasa teh reng e a hei Pathian zarah huaisen vang ni lo hian Aw savawm hi ka hlauh loh chi tak a ni maw? A ka hlauh loh. Ngawl kan va inang lo ve, savawm hi ka hlauh ber pawl hi ni ve thung a kei hian. Ni maw? Hei rangva mual te pawh kei chu a ni hian han khawih rawn ngun khawp a maw? Aw. Kan kalchin la ha. Mahse tunah chuan hei kan pasal tlawm a, tlawm ve mai lang chuanin a mi an khawih hrep lo thin tur hi nia kan hneh tak tak si lo hei rang kuala a hian vawi min a kha chu lo cut mai la min khawih ve tawh a chu ka van vawi a maw hei tlawm tlawm thim lo chi ka nia mahse hui miah si lo mahse chu chu Mualzah chu kan eng lo ta, kan kan inpeih deuh thlap a, dah zan dar 12 ni tawh ta. Chuan a nakinah khan mihring leh ramsa kan lo inpin hleih zia chu khati kan innawr kan innawr khan thilah khanin a a lo te lawnna khan a pui kha lawn tih ka hre ta maw? Chuan hemi khan pakhat khan bak khan ani pawn mi rawn bei thei chu a pik leh lutuk a maw hei. Mi rawn tui dawn che a tan a din ve lutuk ta. Chu chu ka va lut phei a, thi lah khan a lawn tih kha ka hre ta, kan lut deuh ang a, kan inhnaih hrim hrim inchhung dung ang khet te leng kan inso sak khum a huk dum dum a. Chuan thi lah khan a lawn tih kha kan hriat tah khan a dik tai ka ti. Chung lai chuan khawl thun te ka la hmang duh miah lo ta maw? Thingtlai chu te maw mahni pit chawp tlawlh lo tur a Isua hi rawn kal angem ti a tih pawh aw kal ang tih khawp a rinawm tur hian silai mu chit hi kan uluk khawp a. Chutiang chu aw. Khawl pawh ka hmang duh lo i tia zen hi nangmahni i inden chawp tihna a ni. Aw aw keimah i inden chawp aw. Chuan mahse tun hnuah chuan ka khawl thun deuh zel ka hmang tawh maw? Mahse tun hma kha chuan khawl thun chu ka hmang duh lo a ni, a ho ka ti a. Aw chuan chu chu thiangah lawn tih ka han hria kha ka light kha ka ti chhim a, a khan pakhat khan ka vak phei ta zawt zawt mai a ni. Chuan kan a hnuai kan ding thut mai a, kan thun thut mai a, an pahnih khan An eng lo a hnai lutuk a, a huk hulh hulh mai a, kan ding thut mai kha a tir a min hre si lo a, chuan hei mi inchung chung in chung chen velah hian a pui khan a mi rawn baw tum nge chu ka hre lem lo kha kha a a hrawkah khan kan kap a, ka ke bulah rawn tla thlawrh a, ka ngaihsak lem lo va chuan ih kan chhun leh a, a lo che kha a lo de leh kar a, a thi leh khan a lo che kha hetiang ka tan lo zah. Aw hman deuh khan aw hman deuh khan umm umm tah zauh ah kan labour zia hi em a. Aw. Chutah chuan chhuah khian ka han ram kal a maw. Aw. Chu pawh chu ih tlai en lai atang khan an thawm ka hre tawh ta a ni. Aw. Naupang hi chu a chu chu umm. Zoa ka han kal kha ah an lo che nasa khawp mai sa vawm kha umm hetan chang ka te ka thu a chuan ka thar han kah hleih theih a en lai atang khan ni tawh a ni chuan zan dar riat vel thleng kha ka te a rawn chhuk tha duh si lo a. Ka rim kha an hre ta, an u vang vang mai a, an tui lo tun lai a tui lai a ni lo va, a bakah an thau loh phei a savawm hi tui lo maw? Bakah a mite hi tun hmang khan a hlu tawh lo a, a an luh khung tho ang, i mi lit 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 pawn a ni ta, ka han luh khung mai teng a, a bul thlak a, kah loh thlawt ai chuan ka ti a, ka han luh khung a. Ka han chho a, chu chu an lo thum hulh hulh mai a, pathum an nia, a naute pakhat la pui an ni ta. Chuan pakhat ka han eng lo kha hei ka mit a tha tawh lo vangin a pui ka hriat chian lo vang khan ka kap thla tawp a pakhat kha ka ke bul rawn tla chuan Pakhat a rawn kal leh hetia a rawn huh hulh hulh a, a rawn eng lo kha i 4 point call to 4.8 hian ka kap kha ah kan kap a a rawn tla ve dawt sia i ka thlang det ah khan a ni sia hei ka hau ve ang reng maw a chhan chu ka lo ngaihtuah miah lo a kha khan a silai bu kan thun a ka ul bung a i pakhat kha ka han en leh tak khanin i a pui khan mi rawn bawh ta sia chu chu i mahse Pathian kha ka intiam lem lo a ka silai khanin kan lo hlap Kan lo hlap ta dawn a, mahse hei ka lo ul bung tawh se, a hlap la theih loh si chiang chuan i mi rawn bawh chho kha torch light kan chhun kha ka khup khanin hemi a khabe ah hian ka theih paling kawh khan zuang pah khan ka lo to maw a in eng khate ai hanin hrosa leh kha chuan a han inhrosa kual kha te an ti vel kha ka khup kha an la ang reng a maw? Chu chu ka silai kha ka paih tawh bawk sia. Pahnihna dim ukhat bak ka nei tawh bawk si lo a. Khat chiah ka nei tawh. Chuan mahse ka silai kha ka paih tawh sia. Chuan ka sem ka kawi ta. A hu khur mai inhnaih lutuk a. Inchibai pha reng, inkhawih pha reng kha kan ni ta. Mahse chem khan reng ka tin reng ta hei tla ri lang chuan a pik sia a awih bawk si. Cheng lo mi pawh ngei dawn a maw? Mahse hei ramsa reng reng hi ui ang deuh hi an nia. Tih phut hei tlan phut leh eng emaw phut loh chuan ding pangai chuan rilru fim taka kan eng lo chuanin a lo tih theih khawp mai maw? Chuan ka tlawh nawk nawk ta chuan a piah kha ka hre reng ta ka silai ka paih leh rawk a, a piah thing hei malpui tir vel phen a a va tek phei nawlh a ka va zawng phei nawlh ta. Ka tawlh tha duh mai lo a, a hria hei i savawm te chuan i i te zungpui phut pawh an hria an tia hei a tawlh zawng chuan maw tunlai kan upa ten mahse khati a hriat thiam lo tur khan i chem kha ka phawrh ta ka tawlh hnung ta muang chang khan ka tawlh ta ti khan a hriat thiam mai lo a midang ka thun vek a inhnaih vek a hei a inkhawih pha reng kha kan ni ta chuan Tawlh tha det det ta chuan kan tawlh tha zel kha thing pum chiat vel kha ka zuk ka zuk hmu ta hetah hi chuanin ih ka tawlh tawn tawh lo ang a chhan chu tawlh tawn chi ni tawh lo ka ti maw mahse ka silai kha ka thlauh tawh bawk sia chuanin ka lo inzing a. Ka chem kha hei labour lah hian chem kan lo tap siam tha peih lo a. Ka lung tat kha ka la chhuak a, ka chem han tap ta hul hul mai. Kha khawng ka bul lawk a han a a vei vut vut mai. Mahse Pathian zarah mi kha a rawn pawh em lo a, hei i tuna uairina kan tih Pu Rintlunga kha i kal phone a maw? A i han han hnaih tawh mai chu kalsawm daih rawh se a kalsawm chin hei nem hei a naute pakhat hi ka la dang tlat a dan hi ka duh a Ka kalsawn daih te chu a kal bo a kal bo pui daih dawn a ka ti a maw? Ka silai silai ka nei tawh si lo a chuan van lal a ka kan ti mai van lal ngheng a ni ta leh ka fapa hi ka fapa an ti la aw ka u fapa Zara hi ka phone ta rawn kal mai teu hei ka silai min lak ka silai ka paih daih bawk si e aw a hma chuanin ka han la leh dawn a maw ka silai kha aw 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 ka silai kha a ting ve hle nge ni te a lo veng a maw aw chuan ka han la leh tur kha chempui ka tah siam hnua ka han la leh tur kha a lo veng tlat mai ka silai bulah khan a pui kha a a in sawn duh miah lo maw a lo awm tlat thin a ni maw aw awm tlat a a lo hu khuh hul a van tui palh theih te pawh pahnih la ni em silai bu pakhat bak a nei tawh bawk si lo a Kawmdang te uai rin a kan phone a purin tluang a hei kan van van phalah hian pasal tha ber ta kap hnem ber deuh chu aniang pa hian ka zu phone a aw i samang aniang i hnaih tawh suh eng lo rawh i kal sawn lo te hei bal kal sawn tawh dawn lo a ka ti a i Ka naute pakhat hi ka ka dang tlat dawn ka ti maw? Aw. Chuan khua chang khan Zara leh Vanlala chu kan phone tan rawn kal ta. Kha kha kan han in phone a, a chhan chu khatah kha chuan hei thing ui pum tiat kha phen tur kha ka nei tawh ta a ni. Aw. A mi kha chuan Mi rawn bawh tlang che a van duai ve tawh dawn a tih kha ka hre chiang a. Chu hi a Zara leh Vana laka rawn kal ta mahse khate rawn kal khan ka awmna tak kha duang khan an hre chiang a, kan inko hetia kan han kuk vel maw? A rawn thleng chho kan han kuk velah khan a pui kha khatia hei A rei lutuk tawh ta i hrethiam in atanga rawn kal kha a ni ta. A pui kha a lo in saseng a niang chu ka ti mai a. Kha kha mahse hei tawlh hla duh lo hrim hrim inchhung dung bak a ka tawlh duh lo hrim hrim a chuan chu a lo te pakhat kha la dan ve hrim hrim kha ka duh a. Kan mawl khawp a maw. Tichuan kal sawn Aw ngaw khalai khan a naute pakhat chu thingkung a la awm reng tihna a mi? Aw ka dang reng. Aw a rawn chhuk thla ngam si lo va. A rawn chhuk thla ngam bik lo tihna a ni maw? Aw chhuk thla ngam lo a chu chu a pui khan a rawn eng lo ta. Aw. A rawn hu khul ta mahse ka tawlh duh tawh bik chu hei thingui pum chiat kha Ka ka belh hret tawh avang khan a tan khan mi rawn pawh kha a hlauhawm tawh ta a, ama tan khan maw zawk a chu aw tih kha a ni ta. Chuan a rawn thlek khan kuk a ka ka tia khan a inkoh velah khanin ah a hlau nge nen a lo inthiar fihlim nge nen ka ti maw? A rawn phei ta a rawn thleng ta chuanin umm Vanlala chu hei ah kan thianpa kan fapa te chu I naupang te hi la ni ta. Bawihte, nang chuanin i thing khi en la, thingah khian lo chhun la, thing khi lo chhun la chuan i thingah khian a naute hi ka la dang tlat a, i chuvang chuanin i thing khi lo en, lo chhun char char lo en la, Vanlal en a pui hi leh hian a awm a, hei ka han bei enge ka ti a. A pui kha lo awm tawh si lo va, silai bu kha rawn keng a in thun vek a, silai te pawh kan chhar vek tawh maw? Aw. Chuan Bawihte khan aw ah a khi te khi pate a awm reng alawm a ti a, khi te khi a awm reng mai a ti a. Aw Bawihte aw ka ti a, chuan ka fanu hi hmeichhia chu ni na Savawm lo te mi tla ngun khawp a. Aw. Ka ti a, chuan i ka ro i i rawn thleng tawh tho se pathum ta chuan a hlawm chung lo hei ui ngho ang chen lek hi la ni maw thum pangai ang vel bak khan la ni lo ta. Aw. I man meng u i man dan ngaih chu ka pa lo in mi tla ngawt lutuk a ka ti a ka pa lo. Ka fanu hei a Pawl pawl chu ni ka nui ni tawh. Pawl nga maw? Pawl nga vel zir ta mit ah hun chu chuan Ka ro i man dan hi ngaihtuah u i pawisa kap thlet la ka ti a mahse banner leh zar khan ka fapa khan a a man a man chi ni lo a an len tawh hi hre lo a keimah ka lo chang a a hnuai hian an eng lo ula an kah thlet ula ka lo man mai dawn ang ka ti a mahse A, khati a nih na nana khan a. Aw. Umm, ka inthlahrung ve deuh a, ih a rawn kal phah ve te. Chuan Vanlal te chu Savawm te pawh an kap ve nual tawh a, Zara kha ka fapa kha umm a la naupang ta a, sa la kap tam lo a. A nih Vanlal kah tir maw aw ka ti a. Aw. An kap a, kap thla ta a. Aw. An ziak a, a zi a tuk ziak ang khan an chang hle maw. Aw. Tiang vel kha te chuan khutah umm khu mi pu ka pu hrilh te ram khawl ching a lo zawl a khuanin uiin i savawm lo hruai an pe a ni. Umm. Eng an lo hlau a, Vanlala kha a zu tlan ta. Mahse, a hu hulh hulh mai khan silai mu kha ka chhun a, mahse Vanlala kha a kal avang khan a naute mahni sela a e nangni ve kal tho in mit te tha ka ti a, kal tir ta mahse ka ka Kan kal tir kha te zam a nei heng an kal ta ka silai mu ka phawrh ta maw? Aw. Ih a chhan chu ih thian te hmuh tawh thin te chu hei van kalah chuan Aw. ih heti khawpa ram fang nasa chu kan intih palh loh nasa chu thian inhmuh tawh hrim hian silai mu kan phawrh vek ta. Aw aw aw. In mual dang te kal tur pawh ni inhmu ngei ngei turin kan inhmu thei a ni. Kan inhmu ngei ngei tur a ni ngei tur kan inti thin ta. Engti chu ni ta. Chu chu i pui kha a khur nasa a lo beih a, a lo hlau khawp mai a. A zu bo chuan vawi khat kha zu bo leh that kha a rawn awk Thut thut mai a rawn um chho a, chuan kei lah khan ka silai phawrh kha ka lo hre tawh si lo va, ka silai phawrh kha ka lo hre tawh si lo, ka tawng pawng va tlan phei rawt mahse a rawn beih ui khan a beih ngam tawh lo a, a rawn beih ngam ta, ui lemah khan kan chang ui ang deuh khan kan che. Ka han bo a chuan a rawn ka han bo a thil te ka han ti reng a rawn huk thla a rawn tlan thlal zuai zuai mai kha hei a rawn ding chawk a bawk a rawn din na chu te zama hi hei a te zama Kan kan thawhpui pa nia i hei kan hruai te a te ve deuh hi ni maw? Aw. A a a hlam pawh ding lo. Aw. A hlam pawh ding a savawm kha rawn ding a. Mahse ka tawng pawng lo kah ringawt chuan a tha dawn lo ka ti. A chalah tak lo kah kan tum kha. Aw. Hnem hmet kha. Aw. A ri chawrh mai a silai mu ka lo ka lo hun lo. Aw. A va hlauhawm duh dawn ve i hnaih duh tawh sia. Chuan ka van neih zel a chhuk in chhuk phur kha ni ta maw? Aw. Silai mu kha ka lo thun si lo va. Mahse a lo mak mihring kan lo ran zia chu. Aw. Pen khat khanin Ka her zeuh maw? Aw. A tha min rawn hai thelh chu a rawn tlang ta. Hei te zama pawh chu hei hei kan nau a ni ta hei tunah pawh kan kan thianpa kan hruai chu pui ni ta. Ani pawh a ti zam hei savawm ke leh ka din mai han han ram te ka te ani ang tak ngial pawh ani ang tak ngial han ti ila. A palian lem lo a, a hlam pawh a tling mum a lo nia. A ti a, tang khan mihring chu kan insa seng hman tlat a maw? Aw, chu chu a rawn bawh, a rawn bawh hman lo chu tihna a ni. I thil ka tawn hriatah chuan maw? Aw. Sa re re hianin i tawng pawng takin mi hi i tlang vawkin pawh ngai lo hrim hrim a maw? Aw aw aw. Mihring hi i rilru a a fim chuanin i pen khat lek a pen khan a tawk viau a. Aw. Chuvang chuan a a in a bakah sa re re hi ka ti thin a, tunah te pawh hei engemaw lampangin A ka sawi lampang ni lo khan an inren thiam lo vang deuh te pawh a ni thei a, bakah sa hian vawi leh khatah tu mai mihring hrim hrim chu an hmuh tawh chuan a pik lutuk a, an hmu thei lo niin an thuhran ni sela, mihring hmel hi an zah lutuk a maw? Aw, a lo pawh khan mahni a mi pawh khan savawm savawm ang chi ang te phei hi chu Kan ngam taka kan tih chuan min bawh ngai lo reng a, tlan chhiat zawk zel hin seh zel an ti a, savawm seh tam tak pawh hian tlan chhiat vang a nia a ti tlat ta maw? Chu chu eng nge i ngaihdan? Aw, chu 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 tak chu ni maw? Aw. Tlan chhiat loh chuan chu kha ka sawi tawh zawng zawngah khan han ngaihtuah la, tlan chhiat loh chuan i hei a hlauhawm an ti ta. Aw. I Ui, ui te pawh an ngaihtuah la, ui mai ngei pawh an ngaihtuah la, hei han tih phut han tlan phut hian mi an bawh ta. Aw. A bakah savawm seh tih te hei kan nu te pawh mahni thawk khat lai te pawh savawm nen hnai lutuk a inhmu a, a lo melh kiau a, a che duh mi lo va, savawm kha a tlan chhe mai maw? Aw. Hmeichhe mai ni na tih khan. Tiang vel kha a ni. Chutiang takin maw i mihring tana hlauhawm tur mite a ka sawi chhin lampang ni lo khan mihring tana hlauhawm tur khawp chuan chance min pe ngei ngei a, hei i i hriat theih chu eng anga sanghal thinrim hei sanghal te pawh ui nen te pawh kan bei thin ta. A chhan chu sanghal tan a pik zel hre reng a, silai lek thei loh hrim hrim ta pik a tlang tam lo pik lutuk ah te kan ti ta mahse mihring min hmuh chuanin ui in min rawn pel zawk a, mihring tan chet ngaihna awm lo mahse hei a inkhawih phah reng a din pawn a rawn ding chawt mai ni maw? Chu chu a tawngpawng savawm sanghal tak hi chu leh chu i cheng vel chu hliam em em chu ni lo ta mahse a savawm tak hian chan hi chu a sanghal pawn engtin pawn chan chi min pe a tho leh khatah an tlang lo hrim hrim a maw? I sawi kha i sawi kha dik a dik dawn a nih hi a tih i ka nei a chhan chu maw? Lawi hi kan vulh thin a a rei ve ta i tawh deuh hlek takhan a chungah hian naupang kan chuan tir a ni i lei leh atanga kan haw kha kan tui khuah khan an tlan thla tur kha Kan va man hman tawh si lo a maw? A chunga naupang chuang kha an hma lampangah khan an tla thla liam ta a nih chu. A chil ngei dawn a nih hi a kan tih kha a ding thei a maw? A fail ta daih a, ngam taka tih chuan mihring chu min zah hle dawn a ni a tih kha rilru khan a rawn awm ve deuh a nih chu. Tichuan maw ka pu? I kan sawi tawh hnu khan let leh let leh lawk ta ila savawm 4.8 in ka kap i ti kha silai mu dang i nei tawh lo mi kha khan 4.8 kha khan nga ti nge mupui kha ka nei tho maw aw ka ho ve hrim hrim a aw keimah hi a Ka ngai, ka ngai ho ve reng maw? Ka ngai ho han ti ila. Tun hma chuan ka tleirawl lai chuan hei a ka naupang lai han sawi thin ila maw? Sakawr kan nei thin a maw? Sakawr ka chawr ve a thin a, a hnung tawp zawngin a hnung tawp zawngin ka khalh a, chuanin Bu kan phur tir a, chuan a hnung tawh zawngin ka khawl ka khalh a. Ka zu thleng a, in ka zu thleng a, kawi sakawr an ti. A rawn thleng daih tawh lo maw ni, a rawn thleng daih tawh lo mi ka ti a. Ka nu leh pa te hian, Thleng nang, engati nge i sakawr i khalh te i rawn hlauh the te? A. A hnung tawlhin ka kal. A hnung khutah U Dawngah te phaiah khan a lo zuk kal a, a lo vawrh thla englo te kha ka zu tlan thla leh maw kha tiang te chuan e. Ka ro lo te. Ka naupang lai ka tah ro lo ka bang ve. A chuan chu 4.8 hi chu a rinawm lo ve lutuk a maw? Engtin mai ti? 4.8 hi chu a rinawm lo ve lutuk a, silai muah hi chuan eng eng emaw kher tho han kah na tlak ve deuh chauh hi a ni deuh a, sakhi chung lampang hi chu kah tlakna vak angin ka ngai lo a maw? Aw, mahse maw? Aw. A, umm, 4 point hian sakhi chu kap thlu Lo ngai lo maw? Aw. Four point hian pek in i sawm vel kap ve tawh a, lo awm miah lo a. Chuan mahse hei kuhsi ka chang ta. Aw. Saza kha saza chu sa then an ti ta mahse a rawn kal a, a haw ang kap a four point siam chawp chip chawp leh nghalin hei kuhsi kahna tur ang hian maw. Aw. Kap thlu der alawm. Eh, i van nei chu. A chhan chu 4.8 ka rin loh em em a chhan chu vawikhat kha pu hmunah khan a rawn chhuak thin a nghal chang hi maw? Ka vawikhat sa chahna ania. Kan u khan mi hrilh a, a rawn chhuak palh a nih chuan hei hi musawmli atanga sawmnga inkar a awm a, a tam ber, ṭhelh a har ber i kap dawn nia tia. A rawn kal a, kei vawi khat chahna ni a SCG tih LG te pawh mupui vel te pawh ka keng reng 4.8 chuan kan kap a, pasal tha pasal tha kan u kha min chhuipui teh min a ka kap a, vawi hnih let tawp tawp a, chho zawng pawn a kal thei lo chhuk zawngin a kal a ti eng ang chi nge a ti a, nghal chang a nia a ngho pawh ka hmu reng ka ti a, e ka duh teuh lo mai a. A vun chhia bet vek ang a ti a. Ka ti khan ka ti khan min hrilh a maw? Tha tak ka chu ka ring lo maw vun chhia. Aha. A chang chu i silai mu hrim hrim hi maw? Aw. SG mupui pawh a tur thei ta a van buai chuan maw? Aw. A tur a tur hi awm ngun ve reng a, hei vawi hnih vel Inchhung duh ang lek lek pawh kah tluk loh kan nei ve ta. Chuvang chuan a tur ve thei ta maw? Aw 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 aw. Chuan ram pumah kan ram kal a maw? Aw. Ka kawng lu chan dan kan hrilh ang che aw. Aw. Ram pumah kan ram kal a, hei a Naupang paneka ka ti mai a, Bingnu a paneka an ti mai, paneka a naupang te tuna pawh hei a leh a rauh a naupang te mipui pawh la nei mum lo hi ka hruai ta, ka hruai hian naupang te hi chu ram tumah khan hemi Hnahthap kungah hianin savawm kha a lawn a ka va hmu a, mahse hei ka mit a that lo vang khan a tlaih chu ka inhlaih tho ta. Phul phai tha ram tumah chuan phai tha lam kha hawi vang vang mai a, a lo thu maw? Savawm chu ni ngei maw le ka ti a, mahse a beng te kan en chiang ngial kan thleng ngial a, mahse ka tin ngam si lo a. Aw. A hei tihsual palh kha ka hlau ve a ni. Mihring an lo nih chuan kap mi lo mai a, tin hrim hrim mai la a zahthlak dawn sia. Aw. A maw a a cheng kha hum reng tum khan i lei lam hawi khan ka silai kha ka en reng ta. Umm. Savawm chu ni maw le ka ti a mahse. Aw. Ka ka eng lo lo hei ka mit a tha lo ka ti a. Ka mit hi ka tha se chu size zat chuang chu ka kap ve ta ka ring maw. Ka mit that lo avang ka hlauhthawn avang ka chhuah hi tam ve ang lo. An chu thianpa Lianmawia te ha sanghal kai an tih Lianmawia te ho te hei lo thang te ka tluk ve chu ka ring maw. Ka mit a that lo avangin a hei. Kal ho pawn a khan laiah zel hian a kal ru lo u ka ti ta hei puiin an bo din pawh a an zu kap ru le ka ti mai a. Chuvang chuan hei i sa hi za hi kah hi ka tum a mahse e a a la hriat lo a ka thin zar kan tam chuan a kah ve theih tho a. Ka ti chi zawk daih lawm. A ni ta chuan ram tumah chuanin chu chu a ka hawi vung mai a. Ti maw? Savawm chu ni ngei Thleng ah chu mawle content dang a ka ti insiam a nih loh chuan mahse i hria. A buai ka thlak. Pu tin Tluangte khat sermon leh sermon hi zual kha i hria. mi A chu lo tir ni tunah ta mi sela. in an ngaihzawnna tur a neih sa loh chuan i hrethiam e. Khami rem hun hun khan rilru a rawn tlem nghal sawt ang. Engtin an thingtlang hnathawk te tun atangin lo ti beuh beuh ta se i hrethiam e. Min an lo ngaihzawn tawh chuan a pa piang kha i an lo ti tawh dawn a maw? Thleng ah tunah hlawhtlin loh te chuan engmah ti tlak a ni na, hruai an monetize sign a pe ania. I hrethiam em u Zir? Maw? Hruai an monetize sign a pe a, chu pawh a survive pui loh te chuan Tiraw, engmah ti tlak a ni na. Silai mu a uiawm ka ti, cheng hlum ang ka ti. Kan vawm a, hei a a len phei chuan a lo vawm tak tak ta thei bawk si lo a, a na tur khan savawm vawm chu a na duh lo khawp a maw, hei lu a vawm chu a takah hian a lu kha a veng thim riu mai a. An tlan khan kan kap zui a hmanhmawh lo in ka kap fu mumal lo khan vawi ti khan vawi li ringawt mai kha silai mui lutuk a a duh tawk a chuk tuah chal a zu kap thei a chuk tuah deuh thaw a a chal a zu kap thei khan ka silai mui avang mui ringawt ka zen pa chuan hei a Puai ringa te ho a seh tirh lai kha a ni ta. A seh atanga rei lo hei savawm sa kan khawi kan ngaihsan loh lai maw tih that loh lai kha a ni ta. A lu te kha kan han eng lo kan paih ka paih tir vek ta. A lu kha tana Panika ka ti mai a, biakna chem lian deuh mai a nei a, a inti inti chak deuh mai hi ni maw a inti chak ve tawh e le insa siak ang ula hei savawm kan chat hlum zo dawn em ka ti a, a chem kha lian ve viau sia rem deuh mai a paih tho tho tur khan a lu kha. Sah tir a, a hmul a a vun kha a sat khem mumal lo maw? Aw. A tleirawl ve deuh bawk nen a bakah umm ka tia a nung leh a nung lo hi a danglam hle ding ka hria maw? Aw aw aw. Keipawn ka sat thin a maw? Aw. A vunpui bak kha a thuk a pawh zo lo maw? Aw. Chuan i Kei ai tak lo ve deuh te pawh ka hriat te pawn a nung an sah chuanin mi a nung lai an sah chuan an sat hlum thei ta. Aw. Sa hi hemi a thi leh a nung lai sah hi chu an in hlip hnip neih deuh ang. Pasal Thangkawmna ah hian sawi duh hrim hrim hi i nei am ngaithlatute lo hriat atan hian. Ka sawi thiam lutuk lo a thil hi thil sawi ka thiam ve vak lo maw? Aw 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 a a a dik chiah lo awm. Patling pumpa in a dawt lum em em han sawi hi chu maw har a harsa ve ang bakah A kinah an tu leh fa thleng an la en let tur a nia. Kha vang khan a fiamthu anga leh eng emaw han tih anga han sawi chu chu awm teh meuh mahse a a awm tawk hi chu a fiamthu chin hi chu mihring mihring hi chuan kan hre ve tur a ni tih hi ka ngaihdan deuh hi a nia. Tih percent hei hi min lo an kawm lo lo pawn an lo ngai an lo ngaithla duh lo pawn hei hi min lo hriatpui ve se la hei ram vang mi te ho maw ram vang mi eng emaw ho te thusawi an rin loh ang tho khan Mi chuan an lo ring lo ve thei tho ta. An ti thei. A chhan chu lehkha an thiam a, an fing a, an reu phei a. Mahse, lehkha kan thiam lo a, kan fing lo mahse, ka ti ram hnuai lamah kha chuan huai te leh eng emaw ramsa lamah kha chuan a engmah tawnhriat an nei miah lo a. Chuan keini lehkha lamah te lehkha zir lamah te tawnhriat an nei miah lo ang ve tho kha a ni ta maw? Aw aw aw. Awle.